tun tum chu video toy te sim donila MIL like chung chang bi tam tak to ngang se to mai theya amma ero chula shilo tam tak kanom thowa an zona te pokan dong pho ke ni pon enge milai thi en chan a re thelo chan mai na re theisia tivel te ka thina a chu chu to toy te in sei fe donila ma saberin i MIL kan ti chu MIL like kan ti chu he lai mi te hi ni helai mi ka kolai te hi i engine sign le mang deuh khonia i je chu hemi light lo chan chu i injector mang ho bi ko ba EFI bi ka TCI mang carburetor mang ang chi te khateng vela khachoni na lang don lo ani a chan chu khami light lo lan chan chu sensor mang ho bi kan ta kan shet thiam theidan olsam ber tur chuanin sensor sensor sign ti meng o chuanin she themol sam berang hei poi 650 GT nia hei point sensor sang sang mang ta heta rollover sensor han ti te sensor han ti chi te EOT sensor te auto sensor te tinga sensor sang sang kha mang ta ni chutiang bokin bike dang EFI kan ti chuanin injector ho bi ko injector ti chin bi ka nga ni chu khatinga khwan sensor sang sang kha mang ta abikin BS6 sawangat phei chuanin sensor mang tak to khania chu chu ta TPS sensor an tiang chi te khateng kha mang ta ti chuanin nyom je chu mi light kan on che khanin instant switch kan on che khanin hemi light lo eng kha MIL light tin an ta ni ti chuanin hemi light ti eng nge turania chuan chu fuel pump poric chu ta fuel pump poric aria chuan je chu hemi hi kan on tir hian kan start lo chuan eng ring turani kan start lo chuan ama ero chu engine kan start che khan one tikwan abo ngal turania off vela ko tikhan engine kan start che khan hi abo ngal turani i je chu engine kan start che khanin abo ngal khanin sensor ro khanin abai ka na thok ti na khani abai ka na thok ti na khani khami kan start bol chi abo khanin ama ero chu kan boina chen tam tak chu kan start nual eng ring thin hi ni tian engine full pump kan ona dia kan start che hianin khami em lai mi kha abo lo kha chuanin a sensor a khana bike sensor a khan chiang lo om ti na khani entinan EOT sensor poni theya O2 sensor te poni theya chuan side sensor te rollover sensor te khating IAT sensor an an tiang chi te khane ka tam tak khani the ni chu wang chuanin khating kan bike kan start nuwa khami light khalo le eng reng ani chuanin apoina om lo on te tam tak ki chuanin amai ro chu keima chuanin apoi ani a bike sensor khanin chen kat khan ya walk turang kha walk lo tin khania kha tlan lai te nan thito pang chi te khateng boi te khamis firing tam lu tu kang chi te RPM suna sal tu kang chi kha siam the ta entinan auto te lon ta se amo EOT te lon ta se la engine sat khana boi ni don RPM kha boi ni don ani chu wang chuanin khateng kan start nu puwa ala eng reng ka chuanin a check na hi diagnostic tool kan hita do tool an ta chu chu ejana son an nei ni lo man filter son an nei a private tak khi chon mizoram a hian nei hian omem ka che lo wa ka she sola ni mei theya adong gul te ro teng chi po kha om thawa ama ero chu adong gul te ro teng chi ka chuan in du tu sam hian a theng ka tim hukim thei thin lova chu chu Royal Enfield thian diagnostic tool do tool kan ti me chu chu lo siama chu chu ejana son lo man filter son an nei a ta chuan an check tir vatila kha ka sensor kha enge dik lo lai om ti kha hat then khati chuan refresh that mai thei ang chi te po khom ta a entinan EOT te lo mu ta sila han refresh that mai thei te po kha ni thei ta ni ama ero chu sensor then khat chu refresh that mai thei lo thak nga yang chi te po khom ta ni chu chu khami di diagnostic tool do tu la check khanin alang vek thin ta a ti chuan chu lova chuan khami kha thil pakhat tlan lain alo eng thei bok ani ting kan san huwa hian alo thita ti hian
chuan amai ro chu kan an tlana reilo te hnuwa alo eng lia a thim lia a eng lia thim lia khatiang awm pawh khan a sensor khanin I dutu samin na thok lo lai tina ni sensor zinga khanin zia tak chuanin kan start nu hian engine kan start nu hrim hrim to hi chuan helai MIL light hi eng to lo tur ani eng to lo tur a meter te traffic ani si ka chuan eng to lo tur hrim hrim ania khami kha lo eng le si ka chuan ni sensor a chiang lo tina ania chu chu thei hram chuan a rang thiang ber a han chek tir vat mai kha a thaber ani lo chuanin sensor a ching lo te lo ma antenna kan lo long right na te mo khokar kong vela te khating vela khanin chia lo mani phal ka chuan sensor a khanin a boi thlak du thin em em a a mechanic tan po eng ber ngeng sensor ber nge che ka hriat to thin si lo kha mi do tul tel lo kha chuanin chu wak chu siam mai kha har do thina khatiang a kan bike omani kha chuan an chek tir wat thin kha an chek tir wat thin kha du thu samani o ka tong rang ma emo ka shelo kalam sual nok mai mi lo thiam ro chuan ai nang renga chuan hei emi battery sign kan soi to kha kan video ma sa po battery sign a thi tur khami nei khan ai nang reng ani battery sign po thi lowa emi eng reng ka chong kan san nuwa khanin a bike ina a charge lo tina khania khating deuh khani mei emi MIL light hi kan start nuwa a eng reng ka chuanin a sensor a hian work lo tina chia chiang lo refresh ngai thak ngai emo kateng kha tina khani mai ani a chat thiam lo deuh kan nei chuanin description na hian helpline number lo da lenga ta chuan kan in zot chiang le don ni khami a sensor bik chung changvel kan sei kha inga mani shed bil du emo shed fia lo do zo bil du te kan nei ni kha chuanin comment section lama po hian a zo thei reng ani vai in mong tha ve ko le